tuna video kan en mek hi Mizoram thil thleng ania policy pani mo policy pa thil thleng ania tihian mipui le police nan anin nor rep maya hei hi engwanga thleng nge kan ti chuan kan sarkar na fu tok lo nge ka tianga handem ringop kha chu thalo fu veka afu viau nain fu lo chin kha lo ong ve ya helai kong pui an siam na rei to zia ngai to chuan an atha thei to hlot lo mai hi ngai to om lai tak mai chu ni ta a englo hemi video kan khriat tur chu ama khan kong thadu tu te kha zela an lo khung to mo tun tum chu mi pui thin ri man to a zela han khung mai chu har to talang chu wangin thil thra kan du ni chuan thil thra ti la Mizoram tan vekani guys kalome